NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Harsatna hmachhawn dan ti ani Samuela pakhatna bung som pasari chang somli panga achanga somli paryata chuan Davidan Philistia milian Goliatha abe thu kan hmu a Davidan ama a Harsatna lian tak mi zong zong lo le an be ngam lo hmachhawn dan hi avaro pui tak em han in zot chin te ang Goliatha anga milian hi hmachhawn ve ta ila engtin nge kan omang le mang an nia I chau mei chuan I chakna abe thamani tia thufing te bungsom hi pali chang somin asoi ang hi kan ni mei lawang mo Harsatna a chia hian tunge kan ni hi alang fia china I chau mei don nge Davida chu sipai haulama chuan Philistia mi chu beiturin atlan tathuaya ati ang hian Harsatna te hi waisen takin kan hmachhawn jok don le Davida anga milian ne tu Harsatna ne tu ni kan du chuan ati ang kan ti ve angaya Davidan milian Goliatha atha theidan thuruk te chu ilozir hau don te ang miang amasabera chuan Harsatna hmachhawn mek hi ama indona nilovin pathian indona zok ani ti asha chiang hle ani pathian indona zok ani awangin ama chakna manga beilawin pathian chakna zok ahmachhuana pathian thil ti theina zok ahmachhuan awangin ahwai sen em ani pathian chu achak lo ve ngai si lawa keini po voitam tak Harsatna kan hmachhawna kan hlau thin na chan chu pathian indona nilovin keima ni indona emo kan ti china pathian chakna nilovin keima ni chakna kan thlir thin awang hian Harsatna te hi kan tan alo lian em thin zok alo ni Davida ang hian I thlir dan hi lo thak veng che apani na chuan pathian indona ani ti shereng ma se achu thluang top lawa alo om mei lawa pathian che thun angak top mia lo ani pathian chakna ringin lau mia lovin aman ro nei chun aman thiam om chun virvom mei mangin amel ma beiturin atlan chuak ani nangpo I Harsatna hmachhawn mek kha lau mia lovin pathian chakna ringin lo hmachhawn ang che pathian indona zok ani awangin ne na I chang ngei don ti ilo shet don nya Philippi bungli chang som pathum min ti chaktu a chuan engkim kati thei ani lalpan chakna pe in malsom chero se amen Tin sing nun thaler jin ko